Hello! Tluangpui Hmar vlog i lo thlir leh mek a ni. Vawiin ni hi August ni thum 20 21 a ni a. Umm vawiin ni hi keimah mimal tana ni chhinchhiah tlak tak a nih avangin video rawn dah hram ka duh a. Umm hei inhrianga ramri te buaia lockdown te nen ah Eng nge duh angin ka vlog ah te pawh video ka rawn up thei lo a, video neih sai chu ka nei nual a mahse edit na hun te ka nei lo a, online class te kan lak tel avangin ah bakah umm eng nge a then shoot tawh a then la shoot zawh loh te anih vangin ih eng nge ka hma project tam tak a awm na in en chak awm deuh deuh kha maw mahse umm tun tumah chuanin ih hemi August ni thum den chhen hianin ah eng nge. Keimah dawr bul ka rawn chan chhoh dan che te te kha video leh khami ka past experience ka hun kal tawh te ho kha maw eh rawn tih lan ka duh a, ka rawn ti lang dawn a ni, ka rawn sawi dawn a ni. Umm tuna ka sawi tak ang khanin ih August ni thum 2015 ah khanin Pathian khawngaihna zarah Chanmari kawn eh tuna traffic point opposite ah khanin Lalpan hmun tha tak mai ah eng nge studio tur min pe a, ih a te fel et mai a. Ih he ka zin kawng hi ih sawi thui viau dawn ila minute sawmhniah pawh ka sawi zo dawn lo a mahse ih zan inah hianin eng nge hemi umm a anniversary den chhen hianin tlem a zawng Lalpana min hruaina ka lo neih chhoh dan te kha ih sawi ka duh a ih ih kawng hi a bum boh ve a awlsam taka nei ka nih loh avang hianin inhlawkpui ka rinna avang zawkin hei hi ka rawn siam a ih chu chu. Khami hma August ni thum hma khanin November ni 18 ah khanin Vakiria hnuai Lalbuai Shopping Complex ah hian rental studio tur angin ka hawng phawt a maw hei puan hrui tum khan ka hawng lo a ni tirah khan. Rental studio atang khanin chan phawt ila khami khatih lai khan Vakiria hian ka la thawk a, Vakiria hian kum sarih vel ka awm a mahse a kum ngana a nia ih khatia mahnia ka kalhran ve tak kha kalhran tumna ka nei lo a ih Teremi Ralte hi ka zir lai a ni thin a, inhre mai thei a then chuanin ih ani khanin loan a lak dawn avang khanin ih miss ih certificate te min buatsaih sak thei em a rawn ti a, chu chu a loan lak vel kha ih e a tha ve ang a dil ve chhin mai mai ila tih khanin ih eng nge PMEGP loan a ni a, Prime Minister Employment khami hnuai ami kha a ni ta a, central atangin 25% hian rawn tum theih a nih avang khanin apply ve chhin ila hmuh tak hlauhin kha ka tia, chu chu. Ka apply ve kha nuai khat leh singa kha bul channa atanga ka hmu ve hlauh mai a, kha kha dah chawl tawp kha a chi ta si lo a, mahse Vakiria atanga kal hran tumna pawh nei chuang lo khanin ih loh theih lohin rental studio kha ih ka hawng ve ta rawi mai a ni. Tichuan nuai khat chu umm fixing ka dah a, a bak singai bul ka chan ta, singa chungah khanin khawl te electric khawl leh khawl pangai te leh eng nge dummy kan tih kha mi mannequin Ih milem a hatu tur ang te maw khang leh umm eng nge a tul tul ang kha dawr bul tana tur ang chi kha ih khan ka hawng a chuan zirlai naupang te ina eng nge an gown an dah hlui deuh te kha ka fawm khawm a khang kha eng nge gown hawh theih na hmun ang kha ka siam phawt a mahse chutih lai chuan Vakiria ah khanin class ka la pe a a main kha ka la ni reng a ih tikhanin eng nge ka class lak loh lai khan tikhan bul ka chen a chutih lai chuan Mapuii ih tunah hian ka ka hnuaia awm tho a ni a. Ani tlabung lam khua ania hei hian bul min chenpui a kan pahnih hian kan khua hi har thei lutuk a kan ti chho ve rek rek a umm amah te nen hianin ih tichuan a hnuah khanin nui leh tlani hian min rawn join ve leh a christmas ah te khan order kha kan hmuh chho tak si ah khanin rental ringawt kha tih theih ta si lo a chu chu kan ti chho ta nawk nawk kha a nia. Mahni studio hawng tu miah lo kha ti khanin christmas a nia ih enge ka kal hrang ta maw tih khanin Ih Vakiria ti mai ang kan customer hlui te keimah mimal ang pawh min duhsak deuh deuh tu te leh veng chhung mi te ho khan min han order kha rawn lut ta tup tup mai a a tam ta lutuk a kha vang khan nia kan tum ni miah lo khan Vakiria atanga chhuah tumna kha pakhat mah ka nei lo a umm thawh reng tumna a a side a tih ve chauh tum kha ka nia mahse khati khan order kan han hmu ta chuk chuk kha Ih rin ai tak khan alo ih dangdai a ti mai ang hei a lawmawm ta pawisa kha umm kan tum loh deuh khan khan kan han hmu chho kha ih kan han ti chho ta tichuan chu puan thui pathum nen kei nen kan han chang tlang ta rental chauh ti lovin bul kan chan a nih chu mahse khatih lai khan puan than pakhat mah hi enge customer tena en tur emaw ang kha call ka nei lova bul channa ah khan hei Engmah lo atang khan ka chan ve tawp mai ni. Chuanin i December kha a zo a, i khatiang reng kha a lo ni lo va, i hnathawh tur te kha vang chho ta em em a, kan dawr dawr luah man ka sang li a nia, kawte reuh te mai hi nia, mahse. Sangli pawh kha enge hmuh chhuah theih loh tum ti mai ang ih harsat chang kha a awm a, Vakiria ka la thawh tho avang khan kha khanin a cover ih thin mai zawk a, hnuai thawktu hnuai thawk te lakah pawh inthlahrun kha na lutuk a chhan chu thawh tur te kha kan nei lo a, ih enge mang kha ang ru em em a, a hming a dawr hawng ve ta chu ka inchhir rum rum a, ka bei te kha dawng a, ih tihian heng te hi ti loin khar leh vek ila Vakiria hianin tihianin nuamsa deuh hlekin awm reng ila ih ti miang kan lal tawh tho a, kan thawk rei tawh tho a, ih heng hi chu ti ve lo law law mai ang tih chang kha ka rilruah khan a tam em em a. Mahse Pathian hian kan tan tha zawk tur hian rem a ruat zia lantir turin ih ka dawr nei tu pa ka luahna pa khanin ih warning pawh awm miah lo khanin chhuak tur khanin ih min rawn ti thut a, ni hnih chiah hun min pe a, dang zawnna hun pawh kha ka nei lo maw? Chu chu April thla ang vel ni ta, thla ruk vel chauh kan la awm hman tihna a nih chu. Tichuanin ka mang ang em em a, tih ngaihna ka hre si lo a, ih warning min pek loh avangin dawr thar hawn ti mai ang dawr thar tur zawn ngaihna pawh ka hre lo a, chuanin zawn ngaihna ka hre lo chu thu hran ni se sum pawh kha ka nei lo hrim hrim a, bul tan nan ka neih ve ang ang ka lo inseng ve a, chutah a dang va ti leh tur chuan tunlai angah dawr te chu enge a kaw tawp tawp a khar chhawn a lo ngai a, Khami a ka fix a ka neih ve ang zawng zawng ka hman nghal ringawt kha chuanin ih enge ih dawr bul channa tur kha pakhat mah a cheina tur emaw bungraw lakna tur kha ka nei dawn lo tih kha ka chiang reng a, khami khan min ti mang ang em em a, enge ka bei kha dawng a ni mahse Pathian hi ka rawn thin a, ka tawngtai a ka dil nasa chutih lai chuan ka thianpa Kutia hei dental maw hemi doctor hianin ah ka kudamah a tul ang ang hi bungraw hi lo dah phawt ula Tih khan min dah tir a, a then chuan in lamah khan khawl te kan hawn a puan. Enge dawr thla ruk lai mai ka han hawng ve a, bul kan chan tak enge nuam te pawh ka ti a, mite fakna te ka dawng a, ih ka tluang viau dawn emaw ka nin tih lai khanin chu chawlh san kha a lo ngai leh ta, mahni inah room pakhatah khanin tikhan khawl te nen kan awm nuai a, puan thui te pawh tikhanin nitin ni lo khan an rawn kal zeuh zeuh a, order kan hmuh ang ang kha inah khan kan thui a, mihring tak atang chuan ka tlawm ngai vel tuk a, hei ka beidawng lutuk a ni, a chhan chu ih khang lai khanin vang vanglai nia ih nge fashion ih fiesta tih ka ziah chhoh lai kha a ni a, mite pawn min hre chho tan a, ih mahnia ding ve ang a. Boutique te nei ve anga lo intih tawh mahna ka lai khan mahni inchhungah tikhan bul tan leh ngai kha hei a ruk tak pawh khan ka zak ve a ni. Amaherawh chu engkim hi kan tana tha tura rem ruat zia kawng kha vawiin nangmahni ka share tur na kha mi beidawng beidawng deuh atanga ih enge Lalpana min hruai chhuah leh dan kawng kha a lo ni zawk tih kha a hnuah hian ka hrethiam chho ta a ni maw. Dawr zawn vak ngaihna pawh kha ka hre lo a, a chhan chu ka sawi ang khanin sum leh pai min back up tu tur ka nei lem lo bawk nen khanin ih enge bul tanna tur nei lo sa bawk nen khanin a beidawn thlak ka tia, a hran pah em em hian ka melh loh bakah kha kha kel kang harhna boruak chho in min nuai lai kha a ni a, hei taksa chetna te ih kei ka bei ve nasa thei em em a veng chhungah te khan tikhanin chhun zan zawmin enge kan lam a kan tawngtai a, khang boruak khan min nang chho avang khanin a hran pah phei chuanin Ka ngaihtuah miah lo va, Lalpan a tul a ti nih chuan min pe leh ang a, a tul lo a ti nih chuanin ih tih khanin ka innghat tawp mai a. Chuanin Vakiria family hi ka tan chuanin ti mai ang, he ka dinchhuahna tur leh Tluangpui Hmar Ben lo awmna tur atana ih sulsutute ka ti lo thei lo a, thinlung zawng zawng hian ka lawm a, anni zar hi ka zo nasa em em a, ih anmahni hi awm lo ta se keimah hi ka awm ang em aw hi ka inti thin a, min duhsakna a nasa em em a, min duat a ni. Hei chhungkua tak tak ang hian min treat a, chumi tum a tia kan han che chhe chho ah pawh chuanin ih enge kan pi ber U Dinsangi khanin ah Tluangpui han beidawng duh suh ih dawr te pawh tikhanin ih ti tawp hrih la hetah enge ih a pangaiin a full time angin thawk zawk la tikhan a hranpa kal kher a ngai hleinem ih enge kan va ti ve uk a kan ti lo tawp ta anih pawn hlawhchham tihna a ni chuang hleinem tih khanin ih enge dawr kha hawn chhunzawm kher lo va ih Fakiria insawh nghet law law tur te khanin ih min sawm a ni maw? Ka inngaihtuah rei em em a, ih ka inngaihtuah hun chhungin thla thum vel a nih ka ring a, chu ka sawi ang chuan kelkang harhna boruak te nen lo ni bawk nen khanin tikhian Pathian hi ka dawr nasa em em a, mahse bul tan turin min chhuah tir tawh a, loan leh thil engkim khami ka dil hun chung pawh ka thla thum bawr vel tho a ni a, khatianga dawr hawng ve tawh sa kha ih Kir leh tur khanin min tih khan ka hre thei lo a ni. Ih, Pathian pawi ka chhuah chhal a Lalpa nga ti nge ti hian dawr te min hawn tir ve a, ih ti hianin ti tawp leh mai turin ka tinge min hawn tir min tih mualpho hi i tum ve hrim hrim a mi te kha ka tia ka chhuah chhal a ni, ih ka beidawng ve lutuk a, amaherawh chu ih engkim hi Pathian remruat a lo nia, ih tikhan a kutah kan indah a, kelkang harhna in kan buai chho mup mup a, nikhat chu chanchinbu ah hianin dawr ruak chungchang hi ka hmu a, ih hmanhmawh deuhin ka call a, Chanmari lo nia ka han leng chho a maw chuan Chamari kawn a. Tichuanin ih traffic point bul kha mi ih opposite ah khan a ni ta a, ih ka han be chhin a, ih eng nge a ruak an lo tih tak hma lam zawk tuna kawng an chung my hams chung kha a ni a, tichuan ka en a ka eng nge kawngka an han nghawng a kan lut kha hei ka vision ti mai ka mitthla a Ka duh dan ang te khan khan kan her rem vel lai khuan ka thutna awm ta se tah chuan puan thui awm ta se tih vel khan kan han ngaihtuah nghal a, dream kha rilru ah khan a rawn lang a nih chu maw hei dream ve dan ang kha. Mahse mak dek deuh maiin an lo chhiar to lutuk a nuaisawm kha advance pek kha a lo ngai a, mihring mihrinna atang kha chuan ka nei loh hrim hrim avang khanin ih eng nge hei ka nui tawp engmah pawh ka sawi chuang lo ih engti kawng zawng mahin tun kum nga chhung pawh hian Next kum nga chhung pawh khanin ka thawk chhuak dawnin ka inhriat loh avang khanin hei ui deuh si khan ka rilru kha chuan ka ui lutuk a, mahse ka nei thei dawnin ka inhre chiah lo bawk nen khanin ih eng nge rilru kha a inngaihtuah nasa tawp. Chuta thil lang chiang em em mai chu Pathian hianin ih kan duh zawng leh kan thinlung duh zawng te hi lo hre vek mai a maw? Ih dil kher lo mah ila ih a thu kan awi hi chuanin min lo pek hi lo chak lutuk a, Ih, chuvang chuanin keimahniin a hei nge Pathian kan tih lawmna nana chuan kan nun danin a tih lawm chuan chuvang chuanin khami tum a mak deuh chu ka dil ngam lo a ni. A chhan chu ka ngaihtuah chian pawh khan nuaisawm kha ih kum nga chhung khan ka thawk chhuak zo dawn khan ka in la inhre lo a ni. Chuvang chuanin eng nge tawngtaina pawh dil ngam lo khan thinlung khan ka pai tawp a, ih ka rilruah chuan engtin maw ni hian hei miracles thil danglam deuh hlek thleng se Engtin nge ka neih thei ang le kha chu ka ti ve a ni mahse ih eng nge Pathian thu ah khan ka buai chho mawp mawp a, a hran pa pawn ka ngaihtuah em em lo a, umm eng nge a neitute kha chu ka be thin a, engtiangin nge min an la tawh em tih te ih an phal lo discount deuh ta se tih te pawh a ka zawt kual ve thin a ni, ka be zeuh zeuh reng a maw khalai chho deuh bawk si dil ngam si lo a ka awm lai khanin a neitu nu Diki hi ka be zeuh zeuh thin a, ih SBI lam te leh eng nge umm thil dang restaurant tur leh thil dang atan pawn an be thin a. Amah kha chuanin pawisa chu han nei thei la chuan i thil tih tur hi chu i dawr hmanna atan chuan ka ka phal ber asin le i eng nge beautician te pawn an dil a khang ho ah khan a rem ti chiah lo a i chuanin eng pawh ni se i tun kar hi ka ngawi reng anga tumah in an lak loh chuanin tawngtaina nen ka dil leng a i mihring lam atangin ka theih ang tawkin Enge ka ngaihtuah anga ka che chhuak ve ang tih khan ka intiam ta tichuan kar khat kha ka be lo ta a, a kar khatna tawpah khan ka han call leh ta a, tah khan tu emaw chuan an lo la ta em an khulh ta em ka tia chuanin he khulh lo e i ta tur aniang ih ih sum te pawh lo ngaihtuah dan lo zawng chhin la kha tia mahse nuai sawm kha chu ngaihna a awm lo hrim hrim a, amah lam pawh khanin eng pawh ni se nuai ruk tal i rawn ngaihtuah thei ngem kha a tia chuan kan inbiak kan inbia nuai ngah khan kan tla thla leh ta a. Tichuan nuai nga ni ta kha ka phur thar em em a, amah erawh chu ka sawi ang khanin nuai khat fix a ka neih bak kha khalai khan pawisa ka nei lo hrim hrim a, bakah account pangai pawh ka nei lo va, thlatin a ka hlawh chhuah Vakiria leh Vanglai nianga ka hlawh chhuah ang kha chu chhungkua in kan ring tawp avangin kha kha chu chhungkaw inchawm nan a la ni a, chuanin extra kha awm lo hrim hrim avangin Engtinge ka tiang aw ka tih lai tak hianin Bawihte pi nia pi Heleni cha Mari mi maw hei hianin enge ka struggle leh ka buai ve zia a hriat avang khanin eng pawh ni se ih ka pawisa i hmang dawn nia ih i puk anga i remchang hun hunah min rulh leh turin tiin ih a hnen atang khan nuai hnih kha a min pe ta a chuanin keimah nuai khat ka lo fix nen khan ka la a chuan chu nuai nga pawh chu ka la nei tling chuang lo a mahse ih a neitu nu kha kan biak khanin ni ni e tih dan te i lo ngaihtuah leh zel anga engpawh ni se nuai thum hian tan phawt mai ang aw kha a ti ta te chuan nuai thum chu kan inhlan ta a ni. Ka ngaihtuah let leh hianin Pathian khan min hruai lo ni ta se khati khawp khan ka huaisen Ka ring lo a, risk pawh ka lak len ngam ka ring lo a, a chhan chu nuai thum bakah khan nuai hnih dang kha la pek leh a ngaih mai bakah ka nei zawng zawng pek a nih chuan a chhung cheina tur leh puan than eng i lo vel bul channa tur kha cheng khat pawh ka nei dawn lo tihna a ni a, amaherawh chu ih Lalpan min hruai a, ih tikhan huaisenna min pe a, a intum chawp Pathian a nia tikhanin eng nge Bul kha ka chan ve ta rawi a, chuan nuai thum chu kan inhlan a, nuai hnih dang kha muangchanga pek chhoh tur khanin kan han ti chho a, ih chu chu vawiin ni August ni thum ah eng nge ka ngaihhlut em em na chhan pakhat hi ni ta, August ni thum hi kan luah luh ni kha ni ta, Lalpan. I Chanmari kawn lun lai tak maiah khan ka beisei leh dream phak loh a tira nuai sawm man kha tikhanin min hruai thlenna ni champha kum ruk ami na kha a lo ni ta a. Sawi zau leh lawk duh chu nuai thum atang khanin i enge a neitu tena an intiam kamna ang khan a chhung te kha an han chei a, tlangpui ang ti mai ang hei ih a zawng a za ni loin a building kha a lo hlui ve tawh a, lo rei ve tawh avang khan an han chei a, chuanin a phah tur ang te an han phah chho a, tichuanin a chhung chu rawng te an han nawih chho a, kan han luah lut ve rawi kha a ni a August ni thumah khan mahse ka sawi leh duh hei Pathian ropui nan vek a nia ih ka luh tirh hianin engmah neih ka nei lo a, engmah tak tak ih enge cupboard tur te emaw thil thawmhnaw puan than han dahna tur ka nei lo mai pawh ni lovin a puan than a zawk pawha ka nei chuang lo a, puan than pakhat pawh hi ka nei lo a, ih helai te hi sawi leh lawk ka duh a, Pathian ih a rintlak zia sawina atan chutah chuanin khawl ka neih sa kha ka sawi electric khawl leh khawl pangai tih kha maw lehkha puan thui ten anmahni tasa tih loh kha chu engmah nei lo khanin ka ka lut ve rawi mai ni maw khalai hmunah ka sawi leh duh pakhat chu ih chu kute khanin ih chhuar hlui kha ih anmahni kudam ami kha rawng te hnawih thar leh la tih khanin min pe a khang hun lai mite kha ka theihnghilh thei lo cheu a ka chunga tha te ka ti mai ang hei midang khain tha lo lam ni loin chuanin ka thianpa ve ngawih ngawih nia kha khanin ih ka thawm tha a rawng te ka hnawih tha leh a chuanin keimah vekin rawng ka hnawih a chuanin khami kha Kawr enge ready made khai nan khan kan han siam a chuan dawhkan a cut na tur dawhkan lian kha inchunga an paih tawh hnu hi rawng hnawih a tha leh thei tur ang hi enge Umapuia ka dawr luahna hlui pa khan min pe bawk a chu chu ka chhawm chhuah chu a ni deuh ber mai a a bak kha chu ih rinna in ih kan kal a ni deuh a dawr ber kan nei tawh bawk a a chhung lampang chu rinna in kal ang tiin Khatia a dawr ber kan nei tawh takah chuanin ka tawngtai ta, ih Lalpa Vawinia hian ka chhuak dawn a, ka duh leh mamawh hre fai vek tui nia, ih a tul i tih angin i mite kal tlangin min tanpui ang che ka tia tichuan bazar ah ka tlang phei a ni. Tichuanin puan than pawh nei lo kha ih wholesale ah ah te ti mai ang ih ka hmel hriat sa ve deuh hlek te leh hriat sa lem lo ah te ka kal a, mahse Lalpan kawng a lo hawng lawk a, Tluangpui hmar tih kha ka sawi ang khan vanglai ni changin ih enge ka ziah thin avang khan fashion fiesta kha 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 min lo hre deuh fur hlawm a ka han insawi khanin chutah chuanin mak deuh maiin mite thinlungah Lalpan hna lo thawk a ih ka lo ba emaw ih ka lo lei emaw tih ngai lo khan anmahni hian ka bat loh hlau khanin e bul i chan ve ni maw a kha ba rawh ba rawh a pawi hle nem tih khanin ka bat loh hlau khanin ih puan than kha ih ka rin phak bak a tam kha ka hawn thei ta a ni. Chu bakah hemi ka testimony a ka sawi duh pakhat chu i Vakiria ka awm lai khanin hei customer te emaw hei tiang ih vairam atanga ih rawn kal ih enge kan wholesalers ang chi te maw ih ang chi te neuh neuh te leh hei hnam dang customer rawn lut te leh hei hmuhsitna lam ni lo se tlem a class vak lo kan tih chhing ve deuh deuh rawn lut te hi lo chhawn hi ka peih thin a ni. Ih chung hun lai pawh chuanin ih enge silchar wholesale a ih enge rawn kal thin ih pa kha PK a kha Ih ka lo duhsak a, hei thingpui te hian ka lo khi lai a, ka lo fiam ka lo fiam thin a. Ih chung te mai mai chu ih enge rawngbawlna a lo nih zia a taka ka hmuh tak a chu umm khatia dawr kan hawng ta tih a hriat khanin ih puanthan te hi mamawh lo em ni ih tih khan amah zawk Tawngkam tha in sial a man an tih ang zawng zawng kha ka nei a maw chu chu midang hian an lo be peih vak ngai lo a tian a rawn len vel te leh enge ba a rawn chhin chang hianin ka lo fiam thin a ka lo bia a tikhanin ih enge kei hi ka friendly ve hrim hrim hei ih mi lo biak te ka peih a lo chhawn te kha kha a zar ka zo nasa em em a vawiin ni thleng pawn an ni atang an ni atang hianin ti hianin puan than te ih ti mai ang a thlawh ti mai ang bai te khan ka lak theih phah ta chu bul tanna ka nei lo kha Lalpan ka hriat loh lamah khan kawng kha a hawng nasa em em a chuan pakhat leh chu ih chhuar mawi ve deuh te kha ka duh ve a showcase te kha ih khami tur atan khan ka tawngtai leh a chuanin ka thianpa tuma glass center ami hemi te solo hi hemi kal tlang hian Lalpan min pui leh a ani ka ka call deuh tawp a ka mamawh zual chang a ka biak tawp thin hi nia chuanin khawngaih takin tih dan min lo zawn sak teh in dawr vel atang pawn ih a ba pawn tih dan a awm em kha ka tia ka va be hlawl a maw. Chuanin ih solo kha ih ka biak khanin ah lo va kal tawp la hardware store an nei ta lo va kal tawp la Saw Grace Hospital ih len phei ah sawn maw ih electric veng phei ah sawn zar lower zar kawt ami chuanin lo va kal tawp la a tul ang angin mamawh chu lo va ziak ula lo va la ula chuanin a tul i tih dan angin enge min rul leh mai dawn nia kha a lo tia a lo inhawng hlauh a chuanin kan hmelhriat miss. mistiri kha mistiri rate pangai pawh ni lo khan a nang meuhin dawr i hawn te chuan kan inpui ve ni mai lawm tih khanin Pakima a nia kan veng ami Chanmari West ami ani khanin ih min tih sak bawk a tikhan helper ah ka tang nghal bawk a ka nawhpui a a tul ang ang khan rawng te kha ka hnawih chho a tichuan chhuar mawi tak pakhat kha ka nei ve a chuan nan kha chuanin engmaw ih thil teh lua kha a lo ngai lo a kan mamawh tawk te te chu chu ih chung atang chuanin kan nel leh thil neih sa te ka hmang nasa a kan buhfai rel bel hi a nuihzat thlak zawk a tun hnu kan ngaihtuah leh pawh hian hi umm eng nge rawng ka hnawih tha a a rit lek luk a thing hi nia buhfai bel chu inhrethiam mai anga khang thutna nghen chhan nei lo ang tih kha ih eng nge customer thutna tur pawh ka nei lo a kha kha rawng ka hnawih chawp a uluk tak mai hian ih a brown eng nge uk duk hi ka hnawih a chuanin chu chu a cushion tur te kha ka lei chawp a chuanin chu chu a tir a eng nge customer thutna tur atana maw ih ih kan han hman ve kha ania chuan a tam zawk chu inhriat ang chuan hei pawh chawp nawk nawk thil hlui thawm that vekin a nih chu bul ka chan amaherawh chu khang hniam te atanga Lalpana vawiin ni thleng a min hruai dan hi chu ka sawi vek seng lo ang ka tih kha nangnin min hmuhpui tu te in ni a. A tawp bera ka sawi duh chu i kan thinlung duh zawng te hi Pathian hian a lo hria a, ih kei ngei pawh kha ka dil ngam lo a mahse ka awh ai nasa Nia hei ka dream thiam ai nasa dream ih tha zawk kha enge min lo dah sak a chuan kan ta tur hi chu timiang kan ta tur hi a lo awm mai a kan tan hian a lo dah a kan rin ngam phawt chuan keimah nunah pawh khan enge ka testimony emaw khami ka experience ah khan han en let leh ta ula umm enge ka risk ve nasa tawp a ni mahse kan hriat reng tur chu kan dil a nih chuanin Ih, enge van ta lo dawn tawp hi tum loh tur a nia, chet chhuah pui tur a nia, ih kan ring anga, kan dai anga, kan kal anga, Lalpana kan ta tura ruat chu kan tawng bu ngei ngei thin tih kha ih keima tuna ka experience ah khan lo hre hrim hrim ula tih kha ka duh a, chuvang chuan August ni thum 2015 kha keini chuan Tluangpui Hmar brand, Tluangpui Hmar Design Studio tih hemi lo chhuah dan kha ih inhriat loh hi ka hlau a, ih. A bikin zirlai hei hemi designing line a lo kal ve te emaw ah eng sumdawnna pawh ti rawh u, eng hna pawh ti rawh u, ih tunlai thalai leh tam zawk chuanin neih sa deuh hlek te kan duh a, ih sum tam deuh hlek emaw showroom mawi leh nalh taka bul tan kan duh a, ih a then phei chuan min rawn fiam thin a, i lar ropui sia, ih enge a chhungte i chei vel a, ih thil ching deuh deuh i khawn khawm a te min ti a, ih a dik reng a, umm ka khawn khawm pawh a ni lo a, Lalpan min pek ang chhun chhun kha ka hmang tangkai a ni mai a, chuvang chuanin a tul a nih chuan ai tha kha min pe chho zel a, min pe chho zel a, hei vawiin ni thleng pawn ih ka beisei leh ka rin phak loh a nasain mal min sawm a, nasa takin tun kum ruk kal ta han kan chhang a ni, nangni pawn min lo hmuhpui ang a, chuvang chuan a hniam ber atang khanin ih tan ila ih chuan Lalpa ring bawk ila Pathian zarah kan tum ram chu a thlen theih tih kha ka rawn sawi duh a ni e.